Chirawn lung. Chirawn lung maw? A va tha reuh e. Tichuan. Hawi hi February ni 20 a ni a hei an riahna atangin kan chhuak leh chiah a vawiin chuan tun zingah hian ih hei hi khawbung tourist lodge a ni a aw an chho tawh chuan hmeichhia an la tho lo. Kan la tho kim lova mahse tho hmasa sak ang kal mai dawn a ni. Khilai hla kungpui mualah khian kan chho dawn a ni. Chuan hemi tourist lot chhak chiah hi ih hla kungpui mual Mizo hla kungpui mual a ni a chu chu kan han en dawn a ni. Vawiin kan program hi ih Mpex lam leh Champhai lem tlawh kha naktuk a ni a vawiin chu kan hun awl a ni. Lianchhiar lunglen tlang tih te kawtchhuah ropui tih te. Kan han fang kual ve zuaih dawn a ni. Chuan hei a letling zawngin a lang mai thei. Mizo hla kungpui mual umm kan han lut ang a entry fee mi pakhat tan cheng 20. Mizo hla kungpui mual hi ka vawi khat kalna a ni a helai tak hi chu khawbunga hi chuan vawi khat chu ka kal tawh a mahse helai tak hi ka han tlawh kan han tlawh hman lo va mi khan han dah zuaih kha a ni a. La kungpui ro bawm lam a ni a hei hi. E e e aw aw chuan kan ti lang zel ang aw. Chuan hei kan han lut gate atang kan han lut chho chiah kha. Helai hian building tha deuh mai a lo awm a la kungpui ro bawm tih a lo awm a la kungpui ro bawm. Umm kan thu leh hla hlutna Zofate thinlunga a ral hun hun hi kan hnam dar leh ral hun tur a ni tih lo inziak a. Chuan hetah hian eh Pu Vanlawma Sangkhat Zakua 15 26 ah boral a, Pu Vanlawma helai hian Pi Lalsangzuli Sailo thlalak lianpui mai a lo 26 ah khan boral a, helai hian Eu hei chu enge van mawia string piano e hei van mawia string piano e hei pu van mawi chuan lo hmet nasa ve thin khawp ang ah hlu hle a ni hei chu hei piano ve ngat a ni a ri thei lo. Aw he a ri pawh la mawi hle vel aw he lampang hi kan en leh ang enge Laithangpuia te dam hauva te patea e pate hi a hmel aw chuan helaiah hian Lalzova chuan Saihnuna Lalawi Lal Lalawithangpa. A ni hi helai hi enge an thil ziah dam hova kut chhuak chanchin tha awm hma a mizo pi pu te awm dan chanchin ziahna hei kut ziak ngatin a lo awm a ni hi hei kut ziak vek a hlu hle mai a. Liandala Suakliana ro e Pu Rokunga Pu Rokunga hmel aw. Kan hmu thei ta. RL Kamlala, Vankhama, CZ Thuala, Vanmawia, Siamliana, Zasiama, Ralngama, Laltanpuia, Reverend Thangura e hei heng te hi umm heta hi Vanmawia Vanmawia sangkhat zakua 22 atanga sangkhat zakua 80 a kut ziak te pawh hei eh lo la dah that thlap a ni e hei chemte chemte pawh aniang chu hei e khai a an chem hman hlui hei an necktie an thawmhnaw tih te a lo awm vek a ni a hawn theih lova. Chuvang chuan hei heta hi typewriter e hei typewriter lo la awm thlap mai hei chu ka hre ve phak a ni Pu Vanmawia typewriter a ni hei Pu Vanmawia typewriter a ni Lalbiak L Biakliana L Biakliana ka phleia Zirsangzela aw Zirsangzela hmuihmul nen C Thuamluaia Lalzuithanga PS chhawng thu lai hian guitar ah hlui ve tawh tak mai lo awm a, hei hi Zirsangzela guitar a ni. Zirsangzela guitar hi lo chul nel ve tawh khawp ang aw. Heng te hi herh ve nasa dawn a ni, herh mil ve nasa dawn a ni. Eee thei a lunglen thlak vawng vawng mai lo mai a, Pu Zirsangzela pheikhawk te, hei Zirsangzela pheikhawk te a lo la awm a ni hi mahse hei a fiah viau lo ngawr kan hliah lawk. E hei Zirsangzela boot a nih chu eee ropui e heng te hi thuamhnaw hei kamis te necktie te kekawr te heta hi jacket te a lo la awm a ni. Captain Sikhuma Captain Sikhuma Jeff Dailova Jeff Lal Dailova dictionary Reverend Liangkhaia chuan Zikpui pa an chanchin sawi vek tha a awm a amaherawhchu kan sawi vek lo ang Siamkima Kezawla Nu chhungi Nu chhungi a ni a S Sawihlira Reverend Saithanga hetah hian Pi Sangzuali hei sam sei tak mai a lo awm bawk a ani hei khawpang Pi Lalsangzuali thi hei Pi Lalsangzuali thi lo la awm eee a van hlu tak em hei a mawi lutuk a ni Lalsangzuali sailo. Bengbeh e hiau hei bengbeh te bengbeh pi Sangzuali bengbeh te lo la awm thap a ni hei pi Sangzuali kawr mawi tak mai lo la awm bawk a heta hi pi nu chhungi tarmit tih te nu chhungi pen tih te nu chhungi sam khuih thlengin an lo dah tha a ni hi nu chhungi bag te chuan heng lai hian hei lukhum lum te nu chhungi lukhum a ni a chuan Sangzuali puan thui par a ni hei pi Sangzuali puan thui a ni. Sangzuali Sailo sam khuih a awm bawk a, Sangzuali Sailo coat hi Pi Sangzuali Sailo coat a ni. Pi Sangzuali Sailo bag helai mi hi bag a nia chuan helai hi hei a awm kual ruih mai a pawlih eh rangin an tuam a hei heta sei em em Sangzuali Sailo ihh sam kha a ni hei a sam a sei em em mai a ni hei tih maw helai thlengin khuih ve loh loh dawn a ni sam tak tak a ni hei a sam tak tak kha a ni umm Sangzuali Sailo pheikhawk te hei lo la awm thlap a ni chuan hei hi Pi Sangzuali Sailo guitar a ni a hei a hrui pahnih chauh a awm tawh umm ka per ri ve hrim hrim ang e aw Pi Sangzuali khan a perh nasa ve thin dawn hle a ni helamah hi James Dokhuma a awm a. Chuan hei James Zokhuma typewriter a ni ti maw hei typewriter hei chuan a chhung lam hi kan lut lawk ang hla phuah thiam kum sangkhat zakua 86 a seng luh te hla phuah thiam te patea hla phuah thiam a ni a patea hi tualte khua. A piang a ni a Damhauva hi khawbungah khawbung a piang a ni hei khawbung a piang a ni Damhauva hi maw hla phuah thiam a ni a car play hi Thiak khua a ni a Thiakah piang a Seiliana pian leh muna chu chuan Elbiakliana hi an chanchin ngaihnawm tak tak a awm a. Ihh chuvang chuan kan chhiar vek seng lo a nia kal duh a kal kal kan awm chu hei chanchin chhiar tur a awm vek a tiang kan chhiar vek seng dawn lo va tikhan an chanchin tlangpui a awm vek a ni chuan Lalzui Thanga hi umm Kulikawn Aizawl ah a piang a ni Lalzui Thanga hi Kulikawn hi Thuamluai hi Lungmam khua a piang a ni a chuan Reverend Liangkhaia hi ih Saihum khua a ni Jebel Dailova hi. Aizawl tlang nuamah sangkhat zakua 25 khan a lo piang a ni. Chuan Captain C Khuma hi Reiek bula Reiek bul Ailawngah khan a lo piang a. Chuan Kezawla hi Khawkawiah piang ve thung a. Chuan Siamkima hi Lungsen South-ah a lo piang a. Chuan Zikpa kan tih hi hei hi a pianna khua tak hi a inziak lo a ni Aizawl Zikpuipa. Chuan Laithangpuia hi Sesawngah piang a, Lalzova hi Lunglei Rahsi Veng. A lo piang a, Sai hnuna hi Thiak khua a piang a, chuan ih Lal Awi Kang hmun khua a piang a ni a, RL Kamlala hi Ngurlen khua, Rokunga hi Venghnuai Aizawl, chuan Vankhama hi Sialsuk bul Darkhaiah a lo piang a, Suakliana hi Meite khua a ni. Chuan Liandala hi Lungrang khua a ni a, Sizathuala hi Vanchengpui Chuan si si Reverend Sai Aithanga vai tui chhun thing sul thliah maw? Chuan e Sawihlira hi thing lian khua lo piang a ni a, Zasiama hi vai tui chhun eh ka la hre lo vai tui chhun chu. Siamliana hi chen Nalzawl ni maw? Nalzawl Nalzawl khua lo piang a ni. Pu Vanmawia hi Saichal. anih chu umm hei chu kan khaw hnaih deuh a nih hi Ralngama kang kang hmun Laltanpuia hi Sialsuk chuan Reverend Thangngura hi la Thanngura hi Lailen khua East Lungdar leh Biate inkar a ni kha a ni. Chuan Zirsangzela Hnamte hi Sialsuk PS Chawngthu hi Mission Vengaizawl chuan nu chhung hi Ralvawng khua lo piang a ni. Awle ka kha an khua an lo an lian leh murna kan rawn tih lan theih chu a ni a. Chuan hei kan tlawh a ih Hlakungpui mual Chuan an ro bawm a kan lut hmasa ber a, ka pu enge rilru han sawi ve hrim hrim teh. Hla kungpui kan mual kan tlawh dawn a, helai hi a zawn awlna. Aw a zawn awlna. Hla kungpui zawn awlna leh an ro bawm tak tak lai a nia, Sawlai sa chu a phoh chhuahna mai mai a ni a. Aw. Chuvang chuan helai a ro bawm atang kan han tan hmasa a, a lawmawm ka ti a, Mizo hla kungpui Mizo miril te chanchin. Kan han hmu thei tur hi lawmawm ka ti khawp mai. Ka awm e. Aw helai han luh chiah hian rilru thaw dan pawh dang deuh tur aw. Aw dang deuh Chulai va tlawh tawp ai chuan. Aw helai hian in engkim mai. Aw. Min siam danglam vek kan rilru pawh. Aw chulai. Berah khuan Aw. a practical a awm. Nun leh ngaihtuahna zawng zawng kha Aw. an hun kan hriat theih chin zawng zawng kha min chhui let tir ta. Lung an ti chhia in lung an ti ul a ni. Teh reng mai. An thil khawih hnu ngei mai an awm tep ngat phei chu rilru hi dek zar mai a ni hei. Tian hei a ro bawm tih takah ro bawm dik tak a ni a hlu lutuk ringawt mai a ni. Chuan in hnuaiah eng nge en tur la awm aw kan zuk kal lawk ang pui dawn e. Umm ngarawh chu current hi a awm lo nge aw current awm lo mi hei hi fei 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 hei a ral beihna Hmanlaia muzuk fei leh fei ki bar e fei hei fei a ni tawh hei fei ki bar hei hi muzuk fei an tih kha aw hei hi fei ki bar heng te pawh hi muzuk fei an tih kha ni ta a ni aw chuan khatin kha fei pangngai aw tichuan hei hi La sai ban a nih ka ring. La sai ban a ni maw? Hei hi su su. Aw su. Hei hi sekawt rawlh. Sekawt rawlh e. Khaw maw khaw a bal dawn ni maw lehlam sekawt rawlh. Hei hei hi sekawt rawlh tho a ni. E sekawt rawlh aw leh si ka hre leh si aw sekawt rawlh. Hei hi Mizo kezi lung bukna. A lo phel tawh ni maw? Aw lo phel tawh hei. Aw ha kha hei hei kezi khat a nih ka ring. A ni lovang a lian em ai. Aw hei hi su. Hei hi suk. Hei hei. Hei sum. Hei hei sum. Hei hi Mizo buhher khawl. Tah hian tah hian buan chhuai te an ti kawt a ta tang hian te an her kual ve ta maw hei tah hian hei kaih bu kaih bung vai bel ka hriat chi ka sawi zel ang hei hei hi hriat hriat sam aw an sam tawn na an an sam kil na tunlai chu an hair band kan tih khan ang chu hei an ngun kha ni ta hei vai bel a ni bawk a hei hi An silai mu an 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 dum bur ve ang chi kha ni ta a, heng te pawh kai bu kha ni zel ta hei chu an mei an mei bu ve aw an dum bur aw heng te pawh ni tho ta a hei hi an kawng hren an kawng vawn aw kawng vawn an ti deuh kher a hei hi an hmarcha rawtna hmarcha rawtna aw hei zupui zupui a ni em zupui bilhna aw zupui bilh tichuan helai hi tui um hei tui bur khi khi la saina aw Hei vei thang te pawh a lo awm ve ni hi vei thang hei. Vai thang zawk a nih hi aw. Aw hei vei thang. Aw hei vai thang. Vai thang. Aw vai thang. An kam dawn mawn le. Nia heta hi thul a lo awm leh ta. Hei hi thul. Thul hei hi an ro bawm. Aw an hmanlai a an thawmhnaw tha. An safe ve na. Aw. Pawisa pawh thul mawngah an ro bawm pawh thul mawngah an dah zel ta a ni. Aw. Hei hi zupui bel a nia hei hi. Hei hi an zupui bel tho. Ang rawh aw. E ngan bel ngan bel an tih kha ni em ngan bel te pawh ti tho ngan bel maw chuan hei helai hi thul thul kha a la ni phei zel ta a helai dam ho a thlalak lian pui lo awm bawk a chuan heng ho hi an bel a ni mai a hei hi ka hre miah lo a inziahna awm zet rawh bel leh a vuakna e bel leh a vuakna hei hei bel vuak a vuakna eng nge an tih khan vaw dawn tihna a ni ngai tawh bel vuakna an ti ve thin hei hi La her la herna her awt aw la herna her awt tian an her thin tian aw tikhan u thawn daih hei tian an her thin tian la kha maw kha ni ta a her awt tuna chuan khawl a awm vek tawh a hei hi hei la kaih la hlumna aw la hlumna an her tawh hnu hei hi tian hei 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 te an pawt mar a an kam tawt ta tichuan la kha an hlum ta thin ta maw Hei hi enge hei la herna tho ni hi dan a dang deuh ni tawh. Hei chu a changkang tlat he la herna ka hre miah lo ka la hmu ngai lo. Hei pawh ka hmu ngai miah lo hei la herna chi khat a ni tho a na. Hei hi Mizo fianpui. Fianpui. Hei talh tum. An talh tum. Talh tum. Hei talh kuang. Talh kuang hei hi lo ah pawh kan siam thin. Hei chu thing a ni maw? Lo ah lo ah e chaw kan ei dawn tawh e tih te. Aw talhkuang. Chu bakah sa sava venna atan an hmang. Hei hi enge thang ava ang ve. Thir thang. Thir thang e. Hei chu ve vak la awm ve. Thir thang hmasa tiang hianin sazaw te pawh hian tila sakei te pawh awk sel lah hianin ti hianin a then chuan tah hianin hruiin an thlung ta a mahse tia an kam tawp a. A ke a awh chuan a awkna lutuk thin a, a ke a chhum duh a. A chhum duh avang chuan then chuan a lehlam hi chu an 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 ti awl ta mai mai ta maw? An dah ve lo a. A tang tawk vel in maw? A tang tawk vel kal chuan a awh pah khan a kalpui a kalpui thui thei chuang lo ta a ni. Hei pawh hi thir thang tho. Hei he thir thang hi a tha khawp bawk mai. Khilai khi arbawm. Khilai a Hei thang hrui. Aw thang hrui ve thung. Hei thang hrui. Aw sathang ve hrim hrim. Sathang. I tung thun an awh na thin. He lampang hi eh Mizo aw Mizo pa tah hnang tah. Hei hi em te em ping te helai hi paiper an ti hei hi. Paiper. Mizo in buh an tuh chuanin hemi khat hian an pai thin a an hnungah. Aw an hnungah an vuah thin. Tin an vuah thin ta a a then chuanin. A then chu an hma lamah an dah bawk a, tiang chuanin an ti thin ta a. Tichuan. Heta te hi hei thil Mizo pa tah tam mai hei hmanlai thil deuh deuh. Helai hi an si sep. An si sep a, enge si sep? Buh buh zah faina. E buh zah faina hei hi. Hei herhsawp lem. Hei hi buh thutna. Hei hei hi chhang an den te favai te aw. An hrikna. Vai hrik an ti ve thung ta maw? Hei kho te. Aw kho te an ni leh ta a. Hei hi enge ni ta ang? Kha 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 Paiper. Paiper tho chu an an ni ta a ni. Paiper tho. Hei te pai kho te an ni vek ta. Hei hi ai awt en na bawm. Ai awt. Aw ai. A chhung khu en a chak ai kha a rawn chhuak thei ta. Chak ai chuan lut thei mahse chhuak thei tawh lo. Aw chhuak thei tawh lo. Hei hi em pai. Em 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 pangai em pai ni lo. Em pai ni lo. Em pangai. Em paikawng. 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 Paikawng ni ta maw? Kan hre chhuak leh ta. Aw. Eng eng emaw mau chhia chu ni lo. Mau bawm eng emaw vel mai kha chu talh kuang kan tih chi khat. Aw phel sep hmanlai phel sep a ni a. Hei hi hei talh kuang ni ta tho a ni hei. E talh kuang tho ni kha a ni lo. Thang eng emaw chu ni. A chungah awm dawn a nih hi. A inziak lo tlat a. Tingtang hmanlai tingtang. E e e aw hei naupang te pawh kan siam sak thin a hei tingtang a hrui chi dawn a nih hi. Hei hei tah hian a Tum ve thung ta maw? Aw ni kha hmanlai ting kha hei hei darkhuang hlui chhe tawh darkhuang ka tih enge kha tiang hi darmang darmang hei eng ziak reng alawm saw chiraw thleng kha kha hei chiraw thleng aw khuh hriang hei pawh chiraw thleng hei khuh hriang hei hmanlai mizo khuh hriang khuh hriang hei hi sial ki sial ki seki aw chuan tumpang ki leh sele ki tumpang ki leh hei tumpang ki chu ni hi tawh hemi hi ni. Tumpang chu lian e hei tumpang a lian zawk a ni seki nia hei hi seki aw nih chu hei hi chirawt luh a ni miah lo aw an an hei an an seki khawn na hei a hawn thei em le hawn thei lo ni maw a hawn thei lo heta hi aw khulai mi khu hriau an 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 englo na an la kaih na englo an thil thil na maw hei buh tlei. Heta hi heta hi kei chei che. Tubauh leh chei che. Che chai che a ni hi chai che. Chai chai che. Tubauh. E khai. A ril em. A va ril tak em. Heta hi chei che hrang hrang. Heta hi hrei a aw a ni lo a ni lo hei tuthlawh. Aw tuthlawh. Tuthlawhpui tuthlawhpui kan ti thin ka hriat dan chuan. Aw tuthlawhpui ta pawh hei tuthlawhpui tih inziak. Hei hi i thil nawr randa randa hei hmanlai randa aw tah hian a blade a awm ta tiraw. Aw tah khan a blade kha an dah lut ta kha kha hi ni tho kha pawh a ni tho a. Hei chu i tukverh vel han siam vel na ni hmel aw. Hei hi sakhi lu. Aw sakhi ki. Sakhi ki. Enge ka hria. Hei hi hem. Hem maw. Mizo hem. Thing an eh phel dawn te hei hi an dah ve thin. Hei hi chirawn lung, chirawn lung, chirawn lung. Chirawn lung maw? A tha reuh e. Tichuan Tawrh tawrh mai a. Hei hi muzuk fei, hei hi favah. Favah. Hei hi Ka hre mai lo hei hi. Kha kha nge mun le tur lehlam lehlam a awm bawk thin. Umm heng te pawh hi pheng lawng hei pheng lawng tia ham chi kha ni maw hei pawh hi chi rawt lung a an hmarcha rawt na hmun Hei tuthlawh ha tuthlawh ha hei hi. Hei ka hre lo. Vai ham khuk, vai ham khuk. Vai ham khuk a ni helai hi a kawp het a maw. Hei hi Sairukherh. Hei chem tuthlawh. Hei chem kawm. Then chem kawm a tia then chem kawm an tia aw. Hei hei hi chempui. Chempui sasa chem. Hei te hi be ai. Be ai. Hei te pawh hei be ai. Hei hei te pawh be ai englo thawng. Be ai. Be ai a khen hei hi Mizo fian ma atanga siam. Hei hi thang ho ani maw hei chu hei chu pawh muzuk. Be ai thang hei muzuk. Hei pawh hi Be ai kamna te leiah kan vit lut ah hian kan kan kam phei ta tah chuan a val a awm ta a kam phei ah khan hei chu a la ni zel ta a. Hei hi vai tui thawl. Vai tui thawl aw. Kha chu British British ral leh atang a lo awm ve ta. Hei hi Mizo buh tei siam chawp chawkhawrhna leh ta a ni. Dang chu. Hei hi chu Mizo tui khur a tui Het heta mi hi saum bur heng te pawh saum bur atanga siam heta hi muzuk fei te hei buh tlei tih te a lo awm ta a aw kha chu tui um tui thawl tui thawl tui thawl te ani chu tui thawl a ni ta thung a ni umm tam hle mai hei hi mizo zawng bu mizo in mizo in mizo in zawlbuk a ni zawlbuk ang a ni hi hei hi hei bawhbel kha a ni ang maw aw hei bawhbel kha a nia aw hei hi Zawlbuk dik tak a ni ngai Aw ni aw ni helai hi ka hrethiam chiah lo a. Hei zawlbuk a ni. Zawlbuk te an lo dah chawp a. A khat ta viau mai helai hi la awm bawk. Siam chawp hei hei pawnpui pawnpui ka bo hawng teh ang. Pawnpui a nia hei hi hei nghawng kawl hei hi Mizo hmanlaia pheikhawk a an siam ve thin. Pheikhawk tiang hi kan hun ve lai pawhin sangkhat zawk kut sawmsarih tih vel bawr khanin Inchi nga vela sangin kan siam a, mipa in maw? Ka kan bur a, heti hun lai hian pheikhawk hi hetiang hi ni ta tichuanin kan kekawr hi fit khat leh chanve velin a arh thin. A then chuan fit tih te pawh an ti arh thin a. Khup atang hianin khup atang hianin hemi khup atang hianin arh tawk in an zawm ta a. Tichuan an hmang ta saw saw lung lehkha. Hei lung lehkha maw? Aw an an nawn aw. Thlam a ni thlam a ni hi thlam. Aw thlam a ni kha hei helai hi helai helai mi tlai tlan a ni ta a ni thlam tlai tlan. Nam thlak kan tih Nam thlak aw. Chuan he lamah hian eng nge kha kha? Mizo chawthleng. Chawthleng maw? Aw tah hian hmanlai chaw an kil ho thin hei Hei pawh hei pawh thlengpui. Thlengpui aw. Aw thlengpui Heng te pawh a ni ta. Heng chuan ei ve hang hang chu. Hei hi Mizo thuam dik tak mai a lo ni ve thung ta a ni. Chuta pawh chawthleng chu a awm ta nual mai ni khu. Thlengpui chu hei hi nih hi a lian e hei pawh thlengpui thlengpui ah hian chaw ei chak awm hle mai he lam pawh thlengpui tho awle hei her awt a chung zawk hi her awt hei hi zial chawn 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 zial chawn zial hei hi chu chu te leh chuan ka sawi lah thei hei hmanlai hmeichhe hovin Hna an thawhna daih lai hi. Eh an chawn zial an chawn zial aw. Aw an chawn zial nan. Chuan hei hi enge hei hmui hmui. Aw hmui ania. Hei pawh chawn zial tawh e. Lakhui. Lakhui aw. Hei hi lakhui. Lakhui. Aw chawn zial nen hian ang ve tawh. Aw mahse a a danglam deuh ang. Puan tah reng reng. He ta hi. Heng te pawh hi hei hi kawng vawn. Thembu ani heng ang vai. Kawng vawn hei hei them tleng. Heng ho hi a pawh hei hi A puan tahna hmanrua heta a tlang zialna maw a ni leh thung ta a heng heng hi Themtleng te zawk ang mai tih ang deuh khan maw heng rawn ve sek ang chi kha le tikhan kan en zo ka rinawm lova kan en zo thawkhat viau a ni helai inhnuai pawh an ro bawm. Ehh la kungpui mual ro bawm la kungpui mual la kungpui mual zawng ang na tang kan chhuak phei ta a I lo en zo tawh mi i lo chhiar chhuak zo tawh maw eh kan han chhiar chhuak vek e. James Dokhuma umm thawnthu leh thawnthu leh lem lem chan phuah thiam James Vanlawma Mizoram politics chanchin umm changtlung taka ziaka Zofate thatna tur thlira huaisen taka thuziak hmanga mipui kaihruai a Zoram kal sual tur a theih ang tawka vengtu a ni hian nu. Nuchhungi Mizo thawnthu ziaka dah kawnga hmahruaitu naupang infiamna leh nungcha te chenna hla a senglut thiam a ni. Chuan E Sawihlira hi Science leh Mathematics lama kan mi thiam a ni. Saithanga hi Mizote mamawh lehkhabu thahnem tak leh Saiaithanga thahnem tak leh Kohhran Chawmna atana rotlingte ziaktu a ni. KC Lalvunga hi novel leh essay lam. Kezola hi thangtharten Mizo nun hlui an theihnghilh mai loh nana hlanchhawngtu tangkai tak a ni. Chuan helamah Siamkima ram fanbu leh fakselna lama Zofate mit tikeutu leh sulsutu pawimawh tak a ni. Kan thinlungah a nung reng ang an lo ti a ni. Heng Sikhuma hi pui thawnthu leh a dangte Zoram pawn atanga thahnem ngai taka phuah thin. Kan theihnghilh phal loh tur Captain C Khuma a ni. Teflal Dailova hi lehkhabu leh Linkawnga Zofate chawmtu a ni. Aw ni Reverend Liangkhai hi Mizo history ziaktu a ni. C Thuamluaia hi Mizo thawnthu leh essay ziak thiam a ni. Lalzuithanga Mizo novel hmasa Thlahrang leh Phira leh Ngur Thanpari phuahtu a ni. Aw L Biakliana Mizo novel hmasa Hawilo Pari thawnthu tawi Lali phuahtu a ni. Chuan Kap hleia Mizo essay hmasa thlirtu Mizo novel hmasa Chhingpui ziaktu hla phuah thiam Mizo fate thinlungah an awm reng ang Kap hleia ni. Chuan helamah kan kal leh phawt ang. Hei ka pui min guide char char a. Helai lungphun hi enge a va pui bik ve. Tlem a. Dah khawm deuh ta hi chuan nge na. Dam hova tih Dam hova aw. Dam hova. Sangha zakua, sangha zakua pakua, sangha zakua sawmsarih pahnih. Hla sawmnga pakhat a phuah. Nunhlui mual liam tawh te lungleng taka thlirin hla ah mawi takin a phuah chhuak a. He hringnun hi thlahlel taka a chawlhsan thin avangin hriat reng a hlawh dawn a ni. Dam ho va. Khawbung Khawbung din tan kum 1903 mi mi nun mi nun tlang. Sakhaw rawngbawltu, hla phuah thiam, thuziak mi, kut them thiam leh zirmite hringtu bul reng rawh se. Phuntu Khawbung YMA din kum 1946 leh a khawchhuak te ni sarih April 1986 a phun a ni. Rei ve tawh hle mai. Hla phuah thiam Patea Khawbung e Khawbung pa a nih hi Patea. Umm chuan he lamah hei thla te an lo la a pangpar mawi tak takin a hual a umm e khai tlawh a man hla hle mai chuan tunah khan vei lampang kha saw lam tang kala vei lampang kha kan en a he lampang hi kan thlir phei leh thuak thuak ang aw lai thangpuia hi mitdel ni chunga mit var te aia Pathian fiah Mizo hla phuah tu dang te. Ang lo taka nunhlui zia Kristian hla tha tak tak phuahtu Lai Thangpuia a ni. Lalzova hi nu leh tlangval inkara inhmangaihna thawnthu leng vel hla runthlak taka phuah thiam Lalzova a ni. Chuan helamah hian ih Saihnuna Saihnuna Mizo lengkhawm hla phuahtu a ni. Ahh Lalawi Lalawi Thangpa hi Lalawi Thangpa hi Mizo nunhlui hla phuah kawnga hnukhartu hla thute mawi leh no taka hmang thiam chung chuang a ni. Arel Kamlala lo awm a, Mizo Kristian hla thar phuahtu ropui Hrehawmna leh lungngaihna ram atanga beiseina enga vanram min thlirtirtu Arel Kamlala a ni. Rokunga hei chu kan hre vek, Kaihlek leh Lengzem hla te Khrist. Vankhama hi Zoram mawina te leh lenlai hun hlutzia te leh nungcha te hla hla a tah lut dah lut in mawi takin a phuah a, Zoram pangpar mawizia thlenga puangtu hla phuahtu hmingthang a ni. Amah avang hian Zoram chuan rimawi ram a lo pu ta a ni. Suak liana mitdel a nih avanga thiam thim nen inbuan reng a hla ah pawh ngainat hlawh taka puang chhuak thiam leh Zoram buai vanga khawkhawm thu mipui rilru khawih taka au chhuahpuitu a ni. Liandala umm Liandala hi hla chul thei lo pi Pu chhuah tlang hmanga Mizo nun pho a, kan tlangram par vulna tih hla hmanga Zoram chu pangpar huan anga phuahtu Liandala an chhuak. CZ Thuala hi vanram ngaihna. Thuken laipui neiin Mizo Kristian hla thar phuahtu lar tak a ni. Si Zathual. Siama lah hian lo awm leh a, Zasiama lung Zofate rilrem zawng taka hla phuah thiam a ni. Chuan helaiah hian Vanmawia lo awm leh a, Vanmawia hlapui mawi tak mawi tak taka lo phuah thin tu kha Vanmawia a lungphun a ni. Ralngama a awm a, helaiah hian Ralngama hi lusunna leh hringnun khawvel atanga vanram ngaihhla tha tak tak phuah thin tu te Christmas hla te lo phuah tu kha Ralngama a ni. Siamliana hi vanram chu puan var sin mipui tam tak Vanram ngaihhla lampang phuah chi phuahtu Siamliana kan zah hle a ni. Awle. He lamah hian Laltanpuia a lo awm leh a, Lengzem hla te lunglen thlak tak leh hla thu lungkuai tak hmanga phuah thintu Laltanpuia kan Chveren Thangngura Kristian hla thar phuah kawnga sul sutute zinga mi a ni. A zirsang zela hnam te hei chu kan hre theuh tur a ka ngai. Mizo nunphung leh larna leh inbih chianna tham hla te phuah a, nun nun ngeia zo nun mawi lantir tura tura Zofate fuihtu chuan helaiah hian PS Chawngthu a awm a, nu leh tlangval inhmangaihna ril tak leh thil siam te hi Pathian timawitu an nih zia hla a Sangzuali Sailo lo awm leh a, hla thu tha leh mawi tak hmanga hla chi hrang hrang phuahtu Zoram mawina leh nungcha te hlutna te puanga ruihhlo that lo zia hla hla chul thei lo phuahtu a ni. Pi Sangzuali Pi Sangzuali hi nung ber a ni. He lamah hian tute nge la phun sak leh dawn a hriat loh maw tih kha hla kungpui mual Mizo hla kungpui mual kan ni chu hei hi a ni. Chuan hei a mawi veng vawng khawp a ni.